Kingdom 2019 movie in Channa chuan fasha nau pang pani sin le pyo chuan ron lang an pani chuan rim takan ha tok turin uncle u chuan alaya nun ri om tak an nei chungpo in an pani chuan ani ngai tu adun ema dam kho chhuwa an tumru hle bok an puitin huna general ro pui tak ni ve an tuma sipai tam tak roi tu general ao ki ro puina an mu nu chuan ama ang ni ve an chak hle ani thingte chu la khomin an eka an hun ola sin le pyo chuan thinga an siam chop ngun na mang chuan ram hnoya insual an zir dun thin kum tam tak an pani chuan training an nei dun thina insual thiam tak ni an tumru hle ni tin maya anin zir hnu chuan ngun ham vai thiam tak le insual thiam tak ani theita chumi ni ya insual an zir dun lai chuan general cheng chuan pyo thiam na chu mu in a fak hle a atu kha chuan general cheng chu uncle uwa ina kalin mun sang atangin sipai lak run puyan nei tur thu chu a hril uncle u mutura aron kal chan ber chu phalna dil turin ni a pyo chu anlal rama hruaya sipai thatak ni tura an train tur thu chu a hril sin chu pyo anga thlan ve ni lo ma se a offer chu tha ati hle a pyo chu a dream ati hlotlin ngei theinan a thlop thu chu a hril anin tension ma in zan nama pyo le sin chuan a top berata ngun ham vayan zir duna an dream an ti hlotling ngei theinan malam an panzel tur thu chuan in tiam sin chuan nasa taka inziratum ti chuan pyo ayangun ham vai thiam ani theidona chu mai baka general ro pui takni alo suang to thin chu ati hlotling theidon bok ani atu ka sin chu ama ayana sajokina inzira tlanga te chuan inzirin ngun ham vai po athiam to hle taima taka a inzira wang chuan insual ngun ham vai ana satakin ma asona angun nam thing mangte chuan lungpo avit ke pop thai ani nirei lote hnuwa abuka achol hadam lai chuan sin chuan pyo na sataka in hliam chu mu in a thong hlea athi ma in pyo chuan an lalrama in phiaru na ten om taka om thu chu a hril lal thu thleng in chu na awangin anaw zok chuan an lal nu na lak sak turin asipai te aron tira chu boina awang chuan pyo chu thunei tu ten an lal pa lema tang turin an thlang chuak ta hi lo nia acha thlak ma chia chuan sin chu khopakata kal turina hril me baken chu ape a sin chu hril fe in akal na khuwa a chuan sipai ho chu an lo om tur thu le insual thiam tak ani theinan an lo train tur thu chu a hril chumi zan la chuan sin chu rang thei ang berin pyo an kal tura ati na hmuna chuan akal ngala ma se kong laka chuan misual rual churon lang thutin an hual ngal rin lo takin hun rei tak chung insual lo zir tu awangin misual ho chu ol sam takin atuk zal ta vek mai ani atum ram lampan chuan atlan le ngala sin chu akal tum na khuwa chuan awatleng buk pakhat chu muina lut ngala achunga kingkin chu lo omreng alal ram atlan chiat san hi lo ni a kingkin chuan thil om zia chu a hrila general chengan pio an lal rama hruai chan chu an melain an em wangani thu a hril an ram thu nei tu ten an phatsana wang le a unau pa pin sei ko nen chuan tang hawin nuai bawan tuma chu wang chuan pio chu an hlan mai angai thu chu a hril tamai chuti lai chuan sipai ho chu uncle uaina chuan kalin pio ruang chu an hmuchuak ta a an ho tu pa general ji pin sei ko ta na thok churon langin an mi tha chu king ni lo ti an hrichuak ta a minaran ve mai pio ni ti an hrengal sin chuan an lalram ta an pio an hlan ti a hriat nu chuan kingkhina chunga chuan a thin rem hlea anin biak lai chuan pin sei kyo mitir churon thleng thutin kingkina nuna lak sak chu tuma tual that tu chuan sin chu kingkina nuna lak sak turina foi por achan chu pio nuna an lak sak wang ani thu a hril ma se tual that tu thu soi chungai thadu lawin sin chuan a bai ngala pio that tu ani a rin wang ani rei tak chung anin bai hnu chuan tual that tu chu a hne ta anin sual zo hnu chuan kingkhin chu pan hnai le in pio thi dan chu apom lo thu a hril kingkhin chuan sin chu beng dai sham atuma pio tor na zong le a in hlan na chuan an rampu ma chan him thu a soi kingkhin chu in soi fe in adam angai thu a hril ti chuan lal thu nei na chu a unau pa mi sual takuta om don lo ani a unau pa chu min rong le korap tak mai ania thu nei na anai ani vai chuan an lal ram a chiat vek tur thu a hril kingkhin chuan sin chu alam tanga somin sipai thardina pin sei ko pai thlak chuan tumta ti chom pio in hlan na chu a thlon don lo ani pin sei kyo chuan kingkin al dam ti a hriat chuan a hril haina thin rim hle a chu vele a hnung zui tu te chu
a unau pa that turin assassin thon bel turin thu a pengal atuka kingkin le sin ram hnuai an kalmek lai chuan assassin pakhat churan lang thutin aron bei ngala sin le assassin chu anin sual ngala atopa sin chuan alu chu a chok pop mai anin sual zo hnu chuan sin chu adara tura phu ani awangin ni khor hewin atlungal wa nei thlak takin kingkin chuan sin chu a chan him thei rama sin aron har chuan hnu chuan sipai tam tak chu an tombu ka ron lu thutin an hlau thong hlea wa nei thlak takin sipai ho chu general chenga thu hnuaya oman ni a kingkin ta na mirin om tak ani kingkin alo la dam reng ti a hmu chuan general cheng chuan ruam manna siamin prince kyo laka tangin lal thut thleng chu lak let li an tuma chuti lai chuan prince kyo chu kingkin nu na lak sakna konga la hlot ling lo ma se an lal ram sipai zong zong ma chuan an lal thar ani thu chu apong tamai kingkin churon lang le in aril ruwa ha hlea a chan chu an lal ram sipai ai dein a sipai te chu an tlem ti a hriat chian em wang ani general cheng churon chong chuakin mountain tribe ho chu hmua pui na dila rot ta athu soi a hriat hnu chuan kingkin chuan arot na chu pomin rang thei ang berin sipai zong zong chu mountain tribe ho hmuturin tlang ram lampan tur chuan thu a pengal zin kong hau tak le khir tak tak an patlang zo hnu chuan kingkin le sipai ho chu mountain tribe ho ram ria chuan an lut ta ma se an va thleng chuan mountain tribe ho chuan an lo lom te chiam lo an zawai chuan an man ta vek mai ani mountain tribe ho chuan an leader ma an hruai ta kingkin chuan a thil tum a unau paina chu sak lal thut thleng lak let le an tum thu a hril a unau pa pe thla thei tur chuan an puina amamo thu a hril tel bok a thu soi a hriat chuan mountain tribe leader chuan angen na chu alo nar a chan chu an lal ram thu nei tu ten an phat sana wang le ami te tam tak an tha sak wang ani thu a hril kingkin chu ol sam takin tloma tum mai lo an mi te zong zong ma chuan an ram thu nei tu ma sa te thil ti suala wang chuan ngai dam adil ta a ngai dam dil na a hriat nu chuan an leader chuan a ngai dam dil na chu pomin lal thut thling lak le le na konga apui tur thu chu a hril ta ani mountain tribe ho chu a sipai te nen tang hawin lal in chuan bayanga chumi zo kingkin le midang ho chuan ruam man na dang siamin ral veng tu te chu mun sang sang atangin an beidon ani kingkin chuan sin le general cheng chu sipai rual pakhat jok ho tua ruata chuti lai chuan ama chu mountain tribe ho zinga chuan ain phum ruanga ama le an ho tu nu chuan sipai rual pahni na chu an kai hroi tur thu asoi atu ka chuan mountain tribe sipai ho le kingkina sipai ho chu an lalrama chuan an thleng ta mountain tribe ho tu nu chuan an commander chu bia in a sipai ho chuan prince kyo sipai an zom tur thu asoi mountain tribe ho tu nu thu soi a hriat nu chuan an commander chuan mountain tribe sipai ho chu an lalrama lu a phal sakta mountain tribe sipai ho le kingkina sipai ho chu lalrama hlo tling taka an lu thei hnu chuan rang fathanin kul kongka veng tu sipai ho chu an bai ngal chumi zo chuan kingkin chuan sin le a sipai te chu kong thu ruk atanga kal turin thu a pe ngala chuti lai chuan ama le a sipai te chuan kong pa ngai atangin an bai don ani in bai na tak tak chuan tanta mountain tribe sipai ho chuan lalram sipai ho chu an lu chila mountain tribe insual thiam na le an chakna mak tak mang chuan sipai ho chu atam thayang ber an hnia chuti lain sin le a sipai te chuan kong thu ruk paltlang turin sakol lian zat mai an bai angaya a sipai te chuan sakol chu an hne lo hle atopa sin chuan angun nam veina tak mang chuan ada tha thei rama sin le apol te chu lal ina prince kyo nu na lak sak turin an lut thei ta ma se prince kyo chu chapau le hlo nei lo mel tak chuan alal thu thlenga chuan alo thu renga chu vele an lal rama general chakber general ji chu akau chuak sin chu malle mal in baya general ji chuan a chauta sin chuan team mi lawin a chauna chu alo pom ngal an pani in bai na chu a hmonom hlea an pani chuan ngun ham vai an thiam dun hle ani ma se sin chuan general ji ai ma in tumru na nga zoka atopa sin chu an in bai na chuan a chakta zoka ni general ji a ma thireng mai a hmu chuan prince kyo chuan tlan chhiata tumta ma se lal in pon lam awa thlen chuan kingkin le mountain tribe sipai ho chuan an lo hual vek to kingkin chuan prince kyo bei turin tharuma chhuwa vak angai lawa a chan chu ol sam takin a voi khat vai a hne thei wang ani
rei lo te hnuah General Aoki an lalram then oma General Chakper chu kingkin a bula kalin engwanga in do nge an ni azot kingkin chuan alal thutleng alak le tur thu chuan alo chang let ti chuan lal thu nei na chu ram phatsan tu ten adik lo zong in an pang don lo ani Japana lal ram zong chu zom khom veka dikna le mon na siama tum thu a hril athil soi angai thlak zo hnu chuan General Aoki chuan athil tum chu pompuin mon na siam na konga chuan apui tur thu chu a in tiam ta ani ma se an zenga general pakhat pin sei kyo hnungzui tu chu ron tong chuakin kingkin chu lal atana apom lo thu a soi chu vele asipai ho chu General Aoki le kingkin bei turin thu a pe ngala ma se General Aoki chuan ol sam takin voi khat via sipai ho chu a hne vek mai thil thlenga mu chuan General pin sei kyo thlop tu chu a thin rim hlea kingkin bei tum chuan atlan phei ngal rin lo takin sin chu ron thleng thutin General chu atuk zal ta mak mai ani sina hoi sin na chu General Aoki chuan a fak hlea chu mai baka sin chu an lalrama General Chakber alani tur thu chu a soi bok sina biak zo hnu chuan General Aoki le asipai ho chuan an lalram chu an chua san ngala akal liam ma chuan sin chuan a hming chu hrilin thai ngil lo turin atia tuna chuan Prince Seikyo le General rin omlo zong chu an hne ta kingkin le asipai ho chuan lal thuthleng chu phatsan tu te lak atangin an lak let le awang chuan an hne na lom nan an awruala Mountain Tribe ho po chu an lalram ang main an hne na chu an loma Mountain Tribe ho tu nu chuan lal in a chua san ma chuan sin chu a huai sen ema wangin ngun nama pe a tuna chuan General Aoki hne na tangin a chak ziale Mountain Tribe ho ngun nam chuan vor adon hnu chuan sin chuan General ropui tak alo suang tu thin chu a hnai le sot ti a hria a ta hian a to pani video hi mun na mai lo ti ni chuan mai lo like sak le vek ula chuan mi la subscribe lo zong te movie hmunam tak karon ti chok le zel dona mi lo subscribe vek don nia next video kan hmu le vek don nia